A hmasain thuhma, thuhma tih ila thupha ni zawk ang chu. I chhiat kan han tawk a, kan nau boral a, aah damdawiin lamah aah zan hnih zan thum vel bawr inmenpui kan ngai bawk nen hnat thil dang pen kawi te lo ngai ve zel bawk a, kan ti hlei thei meuh lo a, min lo hriatthiam kan dil a ni e. Zan Lalpa bung riatna tun tum hi a bung hnuhnung ber tur a ni tawh dawn a, tichuan a daih tawh dawn loh vangin a sei khan a daih dawn lo a, chu chu kan hre lawk dawn nia. Sama erawh englai pawhin a dam dap reng a, kei ka thinrim chang pawhin a zawl dawh zawkah a tang thei ziah thin te hi amah min ngaihsan tirtu leh zah tirtu a ni. A thinrimin zep ṭi ṭet lovin a thinrim chhan ṭha takin a sawi a, ka laka a lungdum loh zawng deuh awmin pehhel miah loin min hrilh ṭhin. Min sawisel khat a, chutih rualin ka dik lohna min ṭan ngai lo a, min hrilh zawk ṭhin. Kei pawhin huatah ka la ngai lo a, ka ṭhatna tur a ni tih hriain ka haw bik lem lo a ni. Min ti mang ang alawm, chhun lam chu ka buai deuh a, Valpuia te khan lo ka lem a tih chuan an rawn kal thu chu ka hrilh ve mai a. An thusawi ka hrilh chuan a nui hawk hawk mai. Ka rawn haw thei leh t-shirt leh sneaker ka rawn hawn ang che u, lo hrilh duh lem lo la. An hriat sa chuan an duh leh dawn si lo a, an hriat loh a hawn a tha ber a tih chuan ka sawi buai lem lo. Ni e, thiante mahni sela thil pek in lak sak mai te hi nuam lo ve bawk nen, hre lawk lo a inpek mai khan tan pawh tha zawk. Engtinge lo haw thei anga keimah chu mut reng ka ning ve tawh nia, ruah te i sur duh si khua vuat vur reng bawk nen. Lo haw zung zung la ka duh bakah ka ngai tawh che tih pahin khumah chuan ka mu thla a. Kei pawhin ka ngai tawh che alawm. Lo tuar hram hram la ka lo haw thei tep a nia. Kha lama thawh ka dil nan pawm ve leh kan awm dun reng tawh dawn alawm. Ka hmangaih che tiin phone chhanah chuan min rawn muah a. Kei pawhin ka hmangaih che tiin ka dul chu ka chul zauh a. Ka thian ang baka ka en loh kha tunah hetiang khawp hian ka ngaiin ka thlahlel ang tih ka ring pha ngai lo. A hma tang rengin ani chu ka tan a awm reng a, keimah zawkin rei tak chhung ka lo hrem zawk a. Ka phu lo viau a ni, mahse ka hmangaih tawh a, chan erawh ka tum tawh lo. Ka dah phawt ange, zanah ka lo be leng che, chawi tui, tiin phone chu a dah zui a, a buai deuh niang. Engmah sawi tawh lem lo chuan Pitei te bul lamah chuan ka kal zui a. I zia deuh em? I khawsik teh chu enge an a? A la hreawm viau em? tih chu min lo zawt sawk sawk a, ka that thu a ka chhan chuan an lo thaw huai mai. Samuel-a nen kan inbia a, ni pawh lo haw thei tep ang. Khawnge naupang ho hi an va rawn haw har ve tiin ka zawt zui a. Pitei zawk chuan an len thu min lo hrilh a. Thil dang dang sawi kualin ka naupai chungchang te nen kan sawi kai a. An chhungkaw lam hrim hrim hi an zia dam rawih hlawm a, an bul awm a nuam zual ka ti. Hetiang ang chhungkaw hi chu tu pawhin an awt vek ang. Pathian malsawmna an dawng em em pawhin an nun dan vang hi nih ka ring a. Mi fel leh tha chu malsawmna hian a vur leh nge nge thin. Naupang ho an rawn haw takah chuan chaw ei te chu siamin kan che buai ve nak nak a. Rinna ngeiin ruah chu rawn sur leh tan a, thli a tho vuk vuk bawk nen awm a nuam lo duh kher mai. Kei phei chu chaw ei kham ve leh chuan ka mu lut leh ta daih a. Samuel-a nen chuan message in kan inbia a. Thla liam leh tawh a, kei pawh nawm lohna em em pawh nei tawh lovin ka chaw ei pawh a tui chho bawk nen ka thau lek lek ta mai. A lehlam erawh rai chu ka vunin a ngeih nge maw ni? Ka eng sur mai hian ka hria. Huana thlai chihna tur kan siamah chuan hna thawk mawlh mawlh chungin a hnim te chu ka pawt fai a. An ṭam leh par bawr, purun var tih vel chu kan ching ve a, an ṭha phian leh nghal. Ka thlan chhuak chu hruiin ka intuai nak nak a. Ka lei khawih naah ka hmai te chu ngap tel vek mai, darthlalang a in en ila chuan ka bal viauin ka ring a ni. Motor thawm chu nitin tlan an nih vangin ka bengkhawn duh lem lo va. Mahsela, kan tuala din takah chuan ka hawi lo thei lo a, engmah erawh ka hmu lem lo. Sama aw ka hriat avang chuan ka hawi chhuak leh vat a, ka beng chhe ri emaw ka ti hial mai. Inbul huan atanga huan panna a rawn chhuk thla ka hmuh chuan ka ding a, a lam pan chuan ka tlan nghal zat bawk. Ani pawh chu rawn tlan thla in kan intawh rual chuan min pawm kang nghal nawlh a, nghet zet chuan a nghawngah kut suiin ka kuah bet a. A kawngah ka inkherh bet ṭai bawk. Sam, tinge engmah i rawn sawi lo a? tiin ka nui hak hak a. Surprise che ka duh lo, min lo ngai em? tiin min zawt a. Ka lu chu siam remin amah hmachhawn chuan ka awm a. Ngai lutuk, i lo haw har lutuk a, ka thin a rim ṭep a ni. Kal tawh lo mai la ka duh, tiin a hmel chu chiang takin ka en a. Hna thawk rim deuh nge ni, a mitmeng a zuai tlat bakah. A biang hmul vel a ṭo siar siar mai. A upat hmel ta deuh. I va upat hmel ve, i hmul i ziat ngai lo em ni? tiin a taksa aṭang chuan ka chhuk a. Nangmah min ziah sak ka duh a, ka rawn zu a nih hi, ti rawh, khai chau a nih kha. Chho vat ang. Kan naute hnai lo thawhpui nasa lutuk a ka duh miah lo nia, lo awm mai mai ta che. Hna hahthlak lam phei chu ti suh ka tih kha a tih chuan ka nuih ringawt a. Thlai chin a enkawl chu nuam kan tih mahna ka lai. Mahni thlai chin ngei mai an rawn thang lian a, an hrisel that zia hmuh chu a nuam em bawk a ni. A nuam alawm, enteh an tha reuh asin, an ei thei ve tawh a tiin ka nuih chhoh ver ver a. A nui ve suk mai. A enkawl tu nun chhun a nih kha, ti rawh chho phawt ang. Min va ngai lo ve tiin min pawm nawlhin min chhohpui a. Min tlukpui nge aw, i chau ang min dah thla teh tiin a awmah chuan ka nam deuh a. Aw mai mai teh, ka zo lutuk che, che sek lo la kan tlu lo ni mai tiin min kal luihpui zel a. Valpuia te ho rawn phei mek chu kan hmu nghal zat bawk. An rawn au phei lang lang a, in va induat ve. Romeo chuan a Juliet i pawm leh tawh a ni maw tiin an rawn nui vur vur a. Samuela chuan min dah thlain an thian ho chuan han inkuah khawm a, an inbeng thak thak bawk. I rawn haw har hle mai. Thiante mi hre chang lo lutuk tawh a buaithlak. Police nih meuh chuan kan kawm pha tawh hleinem che, Rengpuiin a tih chuan. Uang lo teh u, kha ka bungraw rawn hawn te kha min chhuah pui ula, rawn khai lut teh u. Kan nu hi ka ngai sia, kan lo zu lut phawt ange, lak hmaih te kha in rawn nei hlauh ange aw tiin min kaiin inchhung lamah chuan min luhpui a. Pute te ho erawh a lo hmuh tawh avangin an lo nui tha thung. Kha, inchhung luh hma hmain i hming a lama a rawn hmu che chu a bet leh chawt tawh anih kha. A ngai bawk chiah. A len pawh phal bik miah suh an tih chuan ka nui ringawt a. Inchhung pawh la lut lo tih ka hriat chuan ka nuih te lam lam a ti za. Valpuia te ho chuan a bungrua vel chuan rawn keng lut a, naupang ho a thil hawn vel chu pe in, a tawpah sawi ang ngeiin t-shirt leh sneakers chu a inkhup vekin a thiante chu pe zui a. Anni pawn lawm tih an hmelah chuan a lang reng mai. Lei ve thei vek mahse thiante thil min hawn te hi chu hlut dan a dang ve riau a. Anni pawhin an thianpa chu lawmthu te an hrilh ve nak nak a. Ka awm loh chhunga ka chhungte in lo buaipui man a nih kha, bakah ka hre chang lo cheu in ti bawk sia, ka khan ka hre reng cheu tih a ti lang ang chu maw tiin min rawn kuah a. Valpuia te ho pawh an rawn leng rei phian a, an thian ho chuan ti tiin an hnathawhna chanchin te leh eng eng emaw an sawi khawm a. Valpuia te pawh an inru ve kha nia, dan khat nain a innei dawn emaw tih laiin lawm pawn a nei si lo a, ka nei peih bik lo, bakah maicham hma thu cham vel te kha zahthlak. Sawi chuan inruk mai awlsam, mipui hma thu cham kulh kulh chu ka khur hlum thei ang, a ti mauh mai. An ngaihdan te hi mak thei ang reng, a lehlamah erawh chuan a ni ve tho a. Mi hma thu cham te hi mi zak zum sa tan phei chuan a hreawm ve viau ang, an chet sual nuk zel mai hi. Zanah chuan leng chhuak loin kan pahnihin kan awm duhna a rawn hmuaktu ho chu suite vel chu a lo hawn zel a, anni pawn lawm tawk em em tho. Thil hawn lam ai mah chuan hmun danga awm bo char char a rawn haw chuan ngai pawimawh ve tih a hriat. Keini lam ang lo takin thingtlang lamah chuan a khua te hian an la inhre vek tih la sual kher lo ang. Zin an awm emaw khual khua hna leh zirna avanga awm bo te an rawn haw hian an inhmuakin khawlai an hmuh sen be ngei ngei bawk a, keini ve hmun dangah zinin haw pawh ni la Chhungkhat laina te tih loh chu hmuaktu kan nei der lo. Zana rei takah chuan room ah awm dunin ka dul chul heuh heuh pah chuan kan ti ti a. He lama awm a dilna pawh hlawhtlin ngei rin thu a sawi chuan ka lo lawm ve em em ringawt. Khaw thenawmah hian Police Station a awm a, hetan rawn dah theih chuan khua atangin a hla lo bawk nen langin nitin a kal thei anga hmun danga awm ai chuan a thlak hnelh awm hrim hrim bawk. Ka kuah leh thei ringawt che pawh i hlu, i pum a len deuh chuan i hna hi chawlhchhan rih la ka duh nia. Keima'n ka chawm mai ang cheu a tih chuan, Mahse hnathawk lo awm chu nuam ka ti lo lawm, kan naute hi rawn len chhoh zel chuan chawlhlen kher lo a aikal te pawh lak rih mai te pawh ka duh nga, chawlhlen tawp chu ka hreh deuh, kan fate hma hun ngaihtuah ve te ngai dawn a ka tih chuan a thaw hawk a. Ka enkawl thei cheu ka tih chu kan inkhawl ve zel anga mi awt reng chuan kan awm tir bik nang, ka fate tha taka enkawl turin ka duh che. Nu leh pa nei tawh lo, an bulah pawh awm rei hman loin rei fe zirna avangin ka awm bo a. Ka enkawl ve theih dawnah khatiang thil kha thleng a nia. Kan fate tan hian kan theihna zawng zawng sawm khawm a, an kianga hun tam thiang ber hman dun ka duh, tiin a sawi a. Ka ngawi kar mai, chutiang lam zawng chuan ka la ngaihtuah ngai lo. A nu leh pa thlakhlelh tur zia pawh ka hria ka tih palh a ni. Kan tum dawn nia, kei talin ka enkawl an ngai lawm tawh rawh. Nangin min chawm anga tiin a kut chu ka chul sak neuh neuh a. Tunah hian a pi leh pu pawisa khawl nen an sawhthing vel leh an sum lak luh tam zawk hi Bank-ah Samuel-a hming hian a awm vek a, kei pawh ka inkhawl ve nual bawk nen sum chu kan harsa rih em em hran lo. Kan fate tha taka an rawn pian thei a, school te an kal thei ngai nih chuan kan la hau tak dawn chauh tih ka hria. Chuti tur chu nang leh kan fate ka chawm theih nan lawm in hlat a awm pawh ka rem tih ni. Mahse tunah chuan kan awm dun leh thei tawng chu. Kan naute hi rawn danglam a i dul rawn puar tan tur te hmuh ka duh tih pahin ka dul chu chul zauh a. Duati thinrim tawh lo teh, ka leng tawh lo ang a tih pawh chuan ka hawisan hmak a, ka kut kuang kuahin ka hawisawn leh hmak a. A hna ban apiang a len a tum avangin ka lawm lo takzet bawk. Chutah, ka duh miah loh thil zu a rawn inzui a, in tam pawh ni lo mahse ka lawm lo takzet. A hma khatiang khawp a fel khan engvanga zu hi in nge nih? Keimah hian enge i mit lung lo thil a awm em ni? Min hrilh rawh. A hma zawng pawhin zui in ngai lo, mahse i danglam a ni. Ka kiang a awm pawh i thlak hlel loh phahna thil hi ka hre duh. Min hne em ni? tiin mittui nen ka en a. A hrilhhai hmel viau. Chutiang engmah awm lo, i ngaihruatna mai mai nih kha. Ka in ve zeuh mai lawm, ka in tawh lo ang. Chuan ka leng tawh miah lo ang, dam dapa rawn tih chuan ka lu ka thing a. Ka hmu duh rih lo che, awm hran rih hi thain ka hria. Hetiang reng chuan ka tuar thei tawh lo tiin ka mittui ka hru a. Pute te ho erawh chuan engmah an lo sawi lem lo. Khuai ngei kal dawn, enge tih tum, min then i tum em ni tiin ka kut chu rawn vuan a. Tun a ngaiawm reng chuan ka tan pasal nei lo nen kan inang reng, ka thei tawh lo. Min ning a nih kha, kan inkar hi hla tawh lutuk. Ka pa te inah ka va awm phawt ang tiin ka thawmhnaw siam tum chuan pindanah ka lut a, ka tap pah bawk. A mak e, ka danglam lo, haw ngai lo ka tih kha hetai awm ang. I duh loh chuan kan inpui ka chhuahsan ang. I hria em? Ka tihpalh ka tih kha thianten min sawm ve zel bawk sia. Kan innei tawh a, i kiangah ka awm nen min thlakhlelh vak ka lo rin loh vang a ni. Inthian ka duh lo ka tih kha ka insiam tha ang tiin min kuah a. Engmah ka sawi thei lo, ka tap khur dar dar ringawt. Tap tawh lo teh, hrehawm ka ti nia, ka ti tawh lo ang ka tih kha, vawikhat bak kha ka in lo tak tak min ring rawh. Ka ti leh tawh lo vang a tih chuan inherin ka en a. Valpuia te ho bak hi kawm lo turin ka duh che. Ka hlat ai awm a, a ni telin ka lakai rilru pawh dang tawh ni maiin ka hria. Inneih ringawt hian ka hlim i ring em? A hmingin ka nei che a, i taksa chu ka ta ni miah lo tihna em ni? Kei hi i ta ni nge ka nih? Engatinge hetiang tura min neih si? Engmah ka sawi peih lo, min chhuahsan phawt rawh tiin chhuah luih pawh tum bik lo chuan ka mu a. Min enin chhuah pawh tum chuang lo. Nupa chu intihthiam loh chang awm tur a ni ngai. Inhau rang lo teh u, khatiang a tha lo ania nau in nei tep tawh leh nghal. Pute te chuan rawn tawng ve a, engmah ka sawi lo. A awm dan avangin zan pawh ka mut that theih lohna rei tawh a, ka taksa chu chau hluah hluah bawk. Ka pumpuar lian tawh tak chu ka chul a, ka inhnit faih faih reng mai. Zanriah ei tura min koh pawhin ka tho duh ta lo va, ka bulah a mu tak nangin ka biak duh miau lo vangin min kuah chung chuan a mu ta tho va. Chawi tawh rawh, kan naute pawhin a tuar ve zel a nia, zingah chaw ka la ei duh lo vangin min ko a, thawh chakna pawh ka nei tawh lo, ka lu chu na ut ut a, ka luak a chhuak em em bawk, ka taksa chu ka ti che tha thei meuh lo. Engmah ka ei duh lo, ka bula awm tawh suh ka tih kha. Vawi tam ti lo turin ka ti che a, ka thui zawm duh hleinem, i duh dan danin awm rawh tiin ka phun sap a, men pawh ka meng peih tawh lo. Ka taksa chu zawi nguai a, a rei hnuah phei chuan ka hriatna chu a reh. Duati awm dan hi dik miah lo nia, harh teh i tha em? Min sawi deuh nawk nawk a, mahse ka harh thei thlawt lo. Ka taksa chu a kang zui nawlh a, a bak chu engmah ka hre tawh lo. A buaithlak em mai, insiam tha rawh, hetiang chuan i nu tan pawh hrehawm ang. Hmeichhe tan chuan mo nih phei chuan pasal te hi kan innghahna berin nia. Kan thlakhlelh ve em em cheu hi hriat reng tur, nu leh pa bula pangchang taka awm thin kan nia. Pasal kan nei tawh chuan kan pasal te hi kan nu leh pa tlukin kan ngai tih hre reng tawh rawh. Hetiang reng chuan nau pawh tha takin in nei thei lovang. Pitei aw ka hriat chuan meng chhuakin ka hawi kual a. Min lo kil bial laih tih ka hmuh chuan ka khuh kharh kharh mai. I tha em? Min ti mang ang lutuk, Samuela chuan min kuahin a ti nghal mawlh mawlh a. I nau nei hnai tawh sia, ei tur i ei that loh chuan thisen i nei lo lutuk a. I nau neih kawngah pawh i buai ang tih hlauhawm. Naute thlengin a tuar ve zel tih a hria la, in enkawl tha rawh. Upa lam tawh chuan a rawn ti a. Ni e, kan nupa inkar avangin ka fa hi ka tawrh tir ve tawh tur a ni lo. Kha hei in phawt teh tiin thei buhfai tui chu min rawn chhawp a. Engmah sawi lo chuan thut chhuah tumin ka che a, Samuela chuan min rawn pui vat bawk. An thil mit chhawp ho chu eiin ka ngawi reng thung a, chutia ka harh that takah chuan an chhuak phak phak mai. Samuela erawh ka bulah la awm thung. Chhuak ve daih rawh, tiin ka thil ei lai bawk chu ka eisan leh a. Ka duh lo, i bulah ka awm reng dawn, nichinah phei kha chuan ka chan dawn che emaw ka ti hman asin. Thi vaih teh, i thih chuan ka zui ve zel ang che, lungchhe ti tih chuan a rawn ti a. I ho e a, ka thih leh ka hran khum hrep che nga ni mai lawm. Mi ngaihsak miah lo in kar hnih chuang pawh i awm theih kha. Ka tel lo pawhin i awm thei lutuk ang, ka sawi zawh rual chuan min kuah thlawp a. Khatiang thu ka sawi suh hriat pawh ka duh lo. Nang leh zelin min kalsanin engtinge ka awm ang? Khatiang thu ka sawi pawh sawi suh. Ka neih chhun i ni tawh tih ka sawi fo lo em ni? tiin ka nghawngah chuan a hmai a rawn nawr vang vang a. I neih chhun hi min ngaihsak chuang si lo lawm, ka thlahlel che tih hre lovang tiraw? Chhun ai chhuak a, ka ngai ve che a. Zanah min len san lova ka bula awm i duh ve ka ring a. Mahse ni lo, kei ai, khawlai i thlang a ni ber. Ka tan hian a hrehawm lutuk. Kan inneihna hi duh tawk a ni maithei. Mahse kei chuan ka duh tawk lo, nupa kan nihna anga awm dun te, ti ti a infiam te pawh ka duh ve. Mahse kar hnih liam ta atang khan i danglam vek a nih kha. Ka tihpalh, min thlak hlelh kha ka rin loh vang a ni, nupa kan nih tawh kha chuan ka nun dan zawng zawng kha thlak kher a ngaiin ka lo hre lo a, zu erawh kha chu vawikhat ka inbak kha ka in lo min ring rawh. Tun atang chuan ka in leh tawh lovang, pa ni tur hian ka la inpeih loh zia ka hre chiang ta hle mai. Mahse ka chan phal lo cheu. Nang leh kan naute hi ka chhungkaw neih ve chhun in ni tih hria la, kei pawhin ka theihnghilh leh tawh lovang, min ngaidam rawh u tiin ka dulah chuan a rawn bei a. Kei pawh chu thinrim reng ka tum tawh bik lo, ni e, a lo pa bik lo va, a ko a mawhphurhna tla te hrethiam tur leh a zilh turin a nu leh pa tak ngial pawn awm tawh si lo, kei pawhin ka pawm thiam mai a ngai ni. A tan chuan tumah entawn tur an awm ve lo va, a bo viau pawh hi demawm lo ve. Ka ngaidam ang che, mahse tun atang chuan in mawhphurhna te hre rawh u. Tlangval i ni ve tawh lo, pasal, nakin lawka pa titu tur nei mai tawh tur i ni tih theihnghilh tawh suh. I hna kal chu ka hrethiam, min hmangaih tak zet a nih chuan i hun dang chu kei lei fa hian kan thlahlel ve tiin ka hrilh dap dap a. Ka ngaithla uluk viau. Hetah lo mu ve rawh, ka la chau riau mai, mutthilh leh te ka duh. Ka nau nei lah hnai tawh bawk si, ka rilru tihah zawngin awm tawh suang che tiin ka lamah chuan ka pawt hnai a, a rawn mu ve mai bawk. Amah kuah chung chuan ka insiam rem a, kan pahnih khawvel a ni a, tumah inrawlh suh se, i thiante erawh thlah thlam ngai suh. Mahse la tunai kawm thei chu ka duhpui lo che. Valpuia te pawh an lungawi vak tawh lo a nia. An hlim hun chauh a hre thin tu che ai chuan i dinhmun chhiat lai ber a awm tlat thin i thiante inhlu zawk. Anni kha chu i thawhpui te a nihna angin be chhe chuang lo la, mahse an hruai sual thei che tih hre reng rawh tiin ka hrilh a, min chhang lo. Kan inhauh deuh vangin Kan inhauh deuh atangin ni liam leh tawh a, tunah chuan a hma Samuela ka hriat thin ang chiah kha ni leh tawh bawk. Valpuia te ho an rawn leng thin a, anni pawh nau an pai der tawh mai. Manuni leh Rengpuia erawh inneih ven la tum lo nge ni dawn ni, Kimbuaia pawhin nupui khaw dang mi ru der tawh mai. Sam, ka pum an na tawlh tuk, ka tui bawm a ke nih hi, hmanhmawhin nau chhar thiam kha tiin khumah chuan ka mu a, ka inpet fan fan mai. Samuela chu tlan chhuak a, Pitei chuan min buaipui thung. Damdawiin pan kha hetah nau chhar thiam an awm tho bawk nen kan pan buai duh lo kha nia. Rei lo teah nu pakhat leh Samuela chuan rawn lut dun a, kei chuan san ka lo pe mek tawh thung. Khawimaw puan vel kha lo inring sa teh u, naute lu hi rawn lawr der tawh mai tiin ka bulah chuan a rawn thu sawk sawk a. Hmeichhe pathum leh Samuela chiah chu mipa awm chhun a ni. Ani pawh phe nghal vat vat mai. Valpuia te ho tiau sangha min man sak chu ka ngaih tak tak nge? Nau chu ka awl tak tak mai. Mi nau awl bik an awm an tih hi lo dik tak tak dawn a nih hi. Vei rei loin ka nei zui mai a, mipa ni e lian tha khawp mai ti an phun ri te, naute tap ngak ngak ri te chu ka na tawrh karah chuan ka hre chiang viau. Naute chu ka hmu ve duh nia tiin ka phun sap a, puan a tuam hlan chung chuan ka lamah a rawn kal hnaih pui a, ani pawh nui reng mai. A fapa chu melh ngawih ngawih bawk. Kan fapa ka en chu hmeltha hi ka ti ngawih ngawih mai. A mit chu meng ve kar reuh leh nghal. Ka nui hak mai. A duam lutuk tlat, tunah chuan pa min titu tur ka nei ve ta tiin ka chal thlan hlapah chuan a rawn fawp zauh a. Kei chu hmeichheu chuan ka nau neihna hliam vel chu min enkawl sakin min tifai zung zung a, ka chau ve bawk nen ka tawng tha peih meuh lo. Ka mutna te chu min thlak sakin kan fapa chu ka bulah an rawn mut ta bawk a, ka en reng. Ka hlim hliah hliah bawk. Ka nu te pawh phone in Sam-a chuan kan nau neih thu vel chu hrilh a, kan inhlat bawk a, thenkhatin ral atanga hming sak a tha lo ti mah se, tih dan dang vak a awm loh bakah hmanlai thil a ni ve tawh a, a then lain a pawina awm lo an lo ti ve bawk nen. Kan fapa hmingah chuan ka nu leh pa chuan Remruat Sanga tih chuan rawn sa a. Nalh ka ti viau mai, kan thiante ho pawn rawn lang har lo. Nau chu rawn enin Samuela chuan fiam zuk zuk a, A pa chhun siah, a hmelchhe dawn a nih hi an ti thul. Samuela lain a haw nasa mai. An inkhawih ri leh awk zel. Manunli leh Siamtei pawhin duhawm an tih thu te an rawn sawi ve a. Nau rawn en tu hoin a hmeltha an tih thu an sawi te chuan ka lo lawm ve em em tawp a. A tha zawnga infak sak hi chu nu leh pa tan hian a lo lawmawm em lah tak a. Khaw mipui an fel bawk a, naute kan nei tih an hriat atangin a thenin zo artui ten min rawn en hlawm a. A then lah in chini leh an neih remchan ang ang te chuan min rawn en bawk. An zarah thil tih awm ka hriat belh ve zel mai. Tunau mah ka la en lo chunga hetiang khawpa min rawn duhsak hi ka zak zawk. Tun atang chuan tih dan tur ka hre ve tawh ang. Min haw rem hnu chuan Samuela chu ka bulah rawn mu ve in kan fapa ka hnute hneh a mit chhing chial chu kan en dun a. A hmel that zia hi chuan a chhun tak zet che, kei chu a engah mah hian min chhun lo ka tih chuan pakhata chu a intih theih hmel viau, a hawi larh larh mai. A fapa en apianga ngaihthat hmel lutuk chuan min ti lawm tawk viau mai. Ni e, inchhun fuh tak chuan ni. Ka hmangaih che, nang nena chhungkaw din hi hun hi ka hmuh tir atang che ka suang tuah tawh kha a ni a, tunah chuan ka suang tuahna thleng dik ve ta a nih hi tiin dim te chuan min rawn kuah a. Ka nuih ver ver ringawt. Engkim hi i mi hmangaih vang zawk a ni. Chuan ka hmangaih che, i fate nu ka ni thei ringawt pawh i ka hlim reng fo ang ti a phun sap sapin Bawihtea hmai chu ka khawih sak zauh a. Tun atang chuan tumahin an tihna che ka phal tawh lo, kan bul tan a fuh chiah lo mahse kan tawpna erawh A dang tawh dawn tal alawm tawh tih pahin min kuah hlu hlu a. Ka nupui, ka hmangaih leh ka fate kum khuain kan awm ho reng tawng a. Tumahin ka lak atangin an la sawn thei lo vang che u. Ka hmangaih che u, tunah chuan hlimna in kan tawpna kan khar ve dawn ta e tih chuan dik ka ti, kha chen kan lo nghah chu tunah chuan kan nei ve dawn ta e. Kan tan Lalpa hi a tha a ni e. Kha zawng kha zan Lalpa tih thawnthu chu a ni e.